Mizo Detective PC nilabo ruthi then thumna ziak tu lalhung moya chungo chiar tu Isaac L chungo chutia kimtia angkom chhota ka chuan ruthi ngai sang zual tu pani te hriat alo ni chhota sung pani te a chuan kan be sei chu afuta ani chuan chui zui dan tur chu kan thlak chhota ASI ruat nen chuan pakhat ve in kan koma an thiam te atangin chumi te chanchin chu chui zui ani zel boka chuan college lama kimte an ma alo lak sun zom tar boka thuang thum la ya kan han tho chho meu chuan ruthi le ama du ve tu pakhat zote a nen chuan thil an ti dun thu hriat an ta chuan ASI ruat nen chuan zote a chuan kan mitle beng afuta an thil ti na mun hratur chuan ngei tu na kan hmang thui thakop mai hunte a local ve zela thathum ngut silonga chuan hun kan hmang chhota tum kha chu zote le ruthi an hmu thu phone call don ania chulam bo zui tu chuan ASI ruat nen police officer pakhat le constable pakhat nen chuan kan chuak ta chulai hmun chu kan dap ta chuan tisen hnu hma kan hmu ta hlo maya chuan mathar min peta police lam chu tirin zote chu man ani ta lo kan omna hmuna lo hruai phein a thu ruk na ata la chuak turin dim lo bak sak chuan ASI ruat chuan an hruai nok maya chuta chuan zep reng chi a ngai lovin a soi ta nge a ruang chu hai chhuah niin police lam kota kan hnu chui chu kan da chhota ani